movie in chana chuan tlang sang tak mai chu ron langin lal nun rong tak mai chuan sipai tam tak mai chu hruaiin chulai hmuna cheng tlang mi te chu bei tumin alawin buat sai meka reilo te hnuwa an leader mutur chuan meiche pakhat chu aron thlenga chu meichia chu doi thiam hlo om tak mai ni in ngai ne mai chi ani lo ani an leader hne na chuan alal ram bei tur chu a en thli thlai to thu hrilin tun hi bei na hun rem chang takani atia chu vele an leader chuan asipai barbarian army tia an shet la chu GQ lal ram bei tur chuan thu a petak ngala barbarian army ming an puchan chu annun rongin tual tha shena an nei lo wang ania chu mai baka chingnia hlo om tak tak le chau ak tam tak mai chu an thunun tel boka GQ lal ram chu bein mipui tam tak mai nun chu an lak saka sipai ho chuan lo beilet ve bokin an tam ne ema wang chuan ne lo le ching ne kau ham tak tak chuan sipai ho chu zuanin che man lek lovin an siama chuti lai chon chau ak tam tak mai chuan sipai ho chu lo ti boin barbarian ho chon sipai ho chu ol sam takin an tukzal mia mai ani an leader churon langin a sipai te hena chuan lal in bei tur chuan thu a pele ngal chuti lai chon GQ lal ram general chu thil thleng engma shelovin alo lamu hila GQ lal berfapa ziading churon langin kol phele khopui ri dur mai chu hlawin atlan chia thingkung chu trek chun ron deng alpop mai ziading chon hlawin abeng huppa chun atlan chia in chunga chon lutin abirua reilo te hnuwa an chialo churon thlengin lal ina chuan akal pui ta ngala apa le sipai te chon meeting lo nei mekin chialo hnena chuan anu bula kalpui turin alo tia ziading chuan anu chuku ngalin trek tla le khopui ri dur mai chu a hlau thu a hril anu chuan hlaulo tur chuan thlamuanin afapa hnena chuan kolphe chuan ati nat lo tur thu le miswal tak mipui rong tak op thin te chau shemna apek thin thu chu a hrila lalber chuan barbarian ho chu anron nai to hle ti chu hria in asipai tenen chuan beiturin an tlan chuak ta ngala reilo te hnuwa apa che churon letin afapa le anupui chu atlan chet pui ta ngala melma sipai ho chon umzui zelin lalber chuan achung ko zen him tunin nasa takin alo beile de boka ma sean tam ne ema wang chon ne lo hlein misol pa chuan apuma chon ron git pop mai a feiken lai chu kho phaile ngalin lalber no pui chu athil tang zota ziading anu le pa chuan hliama tak tuarin an hun hununga po chuan an fapa chu chan himala tum fana anu chuan theila vin longa chuan a chuan tira ziading chu no pang mai anani wangin anu le pa chan him tur chuan eng thilma ti thei anei lova miswal pa chu rum lutuk tak mai chon melin anu le pa atha sakawang chon thin rim hlein achunga chon phuba laka tum ngen bur mai ani barbarian leader mutur chuan doi thiam mai chia choron kalin thulom om tak ril tur chekan nei aron tia mai chia chuan khothlang lamram chu an lak vek to thu a hril ma se barbarian leader chu alalung oi thei chuang lava a chan chu mithil ti thei tak ni adu mai baka tlangram zong chu a thu hnuya da adu wang ania an leader chuan barbarian ho hnena chuan khochak lapram chu beile ngal tur chuan in bo sei turin atia ma se chu thupek chu thi tura in norlui na ani thu hrilin doi thiam mai chia chuan kum tam tak liam ta tang khan black dragon chuan chulai ram chu aven him tlata wangin khochak lam ram chu ol sam taka be mai chi ani lo atia an leader chuan lungai lo tur chuan hrilin tlang chu kan ver tlang mai dona lom alo ti sam eta kum som ni nuwa chuan thingtlang khote takte ziaping khwa churon langin khomi puite po chu thlamuang takin an cheng za a putar pakhat churon langin naw pangte hnena chuan black dragon chung chang chu hrilin ngai nom ti takin an ngai thla thupa kum tam takal ta khan featherman in black dragon chu barbarian ho no baunan typing tlanga chuna tan tir mai baka khovel chu aven him tlat thu te chu a hrila chu featherman chu thunder god thlani in thilti theina nga tak mai hi ania kumza dana zel thunder god chuan khovel mihring zong veng him tu tur featherman puitling to
a thlan chhuat thin thu te chu naupang te hnena chuan a hrila an khonula a hming ali choron langin thil ti theina mak tak mai neiin thil nung chi sang sang te chu a bet thei ani ma se ali dang namna chu tuman shilavin mi zong zong chuan fiam tu thonan mangin naupang te po chuan an nui za thin hle a chuti lai chuan an VCP fapa chapau zet mai chu a hnung zui tu pahnih te nen chuan ron kalin ali chu fiam tu thonan te chuan an hmanga nui khum vak vak pa chuan chhai boin abiang sen vek chuan ati hmel chiat thule dimoni ni hial lo moti te na tak tak chuan a chhaya an pi loka tlangwal pakhat chuan ali anti boy reng mai chu lo hmuin engwanga mai chapoi soilo chu ti boy char char nge mo in ni le aron ti a VCP fapa chu thinrim hle in tlangwal chu apan hnai ngal ilo boy ve na tur om lo atia tlangwal chu lo doi bik lavin a mai a chuan nek ngal sia anau pan laya anu le pa an tha saklai khangai to chuakin alu chu aron hai thut mai chu tlangwal chu tu dang ni lavin zia ding kha alo ni renga chuti lai tak chuan doi thiam mai chia kharon kalin an khotlang wal pakhat lung chu a phor chua sak mi mai putar le veng tu te churon thlengin an hwal ngala mai chia chuan an kho chu an nuai chimi vek tur thu hrilin chu mun chu a chu asan tak ngala putar churang thei ang berin an kho VCP mutur chuan kal ngalin thil thleng zong zong chu a hril ngal veka chu mai baka barbarian army lalnun rong tak kai hroina hnuai om ho chuan kho chaklam ram chu an ron bei dona wangin an kho chu nuai chimi vek ani tur thu te chu a hrila athu soya hriat chuan VCP chu anuya za hle Black Dragon a om tlata wangin barbarian army te tan chon ron kal chu thil thei lo ani thu te chu a hrila zia ding chu VCP fapa a hnika wang khan an mandai mai hi alo ni a VCP fapa choron kalin apa hnena chuan zeding chu chua reng reng lo tur chuan atia chuti lai chuan zedinga pahron ama enkol silian tu chu tubau nen chon afapa chan chua tumin aron kala ma se athil tum chu a hlo cham chiang khirmai an pahni chuan tan ina an khung dun maka chuti lai chuan VCP fapa le veng tu te chuan game khelin VCP fapa chu achak lo char char wang chuna thindim to hle a anung zui tu pa thawa chu beng pupin a thinrim na shik thlak tumin zedinga tan na mun lampan chuan ankal ta ngala zeding le apa chu lo chuak ru in tan ina tang chon an tlan chuak daya ma se veng tu te chuan lo mu in an zui ve ngal apa chuan zu chi angai to wangin zeding chuan veng tu te chu ko pengin apa an man lo nan chuan ain tir ta zoka ali chuan zeding an lai chu lo mu in a thei zor lai chu konga chuan alo the dara guard ho chu tol thuk pha in ali chunga chuan an thinrim hle zeding chuan lo mu in ali chu atlan chiat pui ngal VCP fapale guard ho chuan nang chingin Black Dragon omna puk ko bula chuan an hwal bet thei ta zeding le ali chuan shelavin puk chunga chuan an tlan lu ta dai mai pa thawa chuan Black Dragon puk ani ti chu hria in midang ho chu adang ngal vata Black Dragon chung chang chu apa hne na tanga a hriat ni in guard ho hne na chuan Black Dragon chung chang chu a hril ta a Thunder God le Black Dragon chu nithum chung anim baya ma se Thunder God chu achak ema wangin Black Dragon chuan hne lavin helai puk chunga hian atan tir ta mak mai ani atia zeding le ali choron langin ali chuan nun hri om tak azo chho dan te chu a hrila ali chuan nitin mai chuan tlangwale naupang thlengin min ti boy thina harsana tam tak min thlen thina ni ka hne to la tuk thlamong taka min ti boy tu tur om lo na hmuna ve ka wachak tak em ati chuan zeding chuan anu le pa chungai to chuakin ali in hna chuan anau pan lain anu le pa achan to thu te chu a hrila rin lo takin Black Dragon lian tak mai chu ali in hnunga chuan lo bok rengin ami chu aron meng tamai an pahni chuan hlau dun hle in tlan chiat mai an tuma ma se ali chuan ramsa abiak thei wangin Black Dragon nen chuan in be in bei tum chi aron kal kan ni lo khongai takin min tin lo sham ro atia ali chuan an him thei nan do hrilin tlami te chuan Dragon swal tak anga an ngai lo thule pathian ang mai an biak thu te a hril chuan Black Dragon chu lom hle in ali in hne na chuan ibiang sen khati re saki du em
ati chuan ali chuan adu thu chuna changa mak tak main abiang churon na thutin reilo te hnuwa abianga thil sen om chu are ta vek mai ali chuan mak ati hle a chu vele Black Dragon chuan arul le nan eng thil emoti sak ve tur chuan atia lunga tubau tang chu hmu tirin minlak chhuwa sak theiangem ati chuan ziading le ali chuan an hu phur hle a ma se Black Dragon chu hnial ngam lavin tubau omna hmun lampan chuan an kal ta ngala ziading chuan achakna zong zong chu som khomin tubau tang chu ala thuak thei ta ma se tubau satli mai chu lo ni lavin thunder gotin Black Dragon silna na ada lo ni renga tubau alak chhuwa chia khan ceiling magic chu chia in Black Dragon chu a chhuwa zalen hi alo ni a thil ti swal lian tak an nei ti chu hrethiam ngalin Black Dragon laka tang chuan chak thei ang berin an tlan che ngal ma se dragon chuan urzuin mei alna se tak mai chuan a phu zui ta chiama dragon chuan an biruk na mun chu shelavin puk chung chu a phu kwal ta vak mai khomi pui te po chuan puk chunga tanga thom ring tak mai ron chok chu lo hria in barbarian army ten Black Dragon chu anti har ani chuan ring ngala chu vele VCP fapa churon tong chuakin ali le ziading de thil ti ani thu chu lo soi ngal vat arang thei ang berin puk lampan chuan an kal ta ngala ali le ziading de chu puk chunga tang chon ron chuak ve che in guard ho chuan an man ta dai mai VCP chuan Black Dragon chunga chuan eng thil nge in ti dot soi lovin min shil ngal ro u ati chuan ziading chuan lunga tang tu bau alak chhuat tir thu chu zep nei mi lovin a hril ta a thu soyan shia chuan mi zong zong chu an mang ang hle Black Dragon chuan aron bei dona wangin annuna tan a hlau om thei don ti chu an hre thiam ngala VCP thin rim la tuk chuan ali le ziading chu halhlum tur chuan thu apeta mi mai a thu soi chuan ziading chu thong hle in idea anei thu chu shilin chans voi khat chia pele tur chuan angena tubo omna chukala shialom puka chon min let tir le ula tubo chu angaya kada let le anga Black Dragon chu ka tan tir le thei em mang ati chuan VCP le putar chuan angen na chu anno pom ngala ma se ni tlak ma ngeya ada let man lo ani chuan ali chu a halhlum tur thu chuna vauta mai du thlan tur dang nei heklo ziering chu puka chuna let le a tubo lo len reng mai chu va mu in achar ngala Black Dragon chu alam pan chon ron kalin ziering chu hem min vek tumin aron bei ngal mai al na sa tak mai chu phu chuakin ziering chu atlan chena sak ter mai amai al phu chua chu na sat em wangin khomi pui te po chuan lo buai hle a Black Dragon chu rin idea alo hla uma wangin ziering arwala kalve VCP fapale a hnung zui tu pahni te chu anduna chan him tumin puk chunga tang chuan tlan chuan lo tum ve mek bok ziering chuan rem chang a mangin Dragon maya chuan a in ham tang thei sama Black Dragon chu te thin rimin ziering chu apai leng lot mai a tu bau chu a thlau daya rang thei ang berin tu bau chu a char le ngal chu ti lai chuan khopui chu ri dur durin chek chu na sa takin atla a rin lo takin chek ta chuan a tu bau chu aron deng tamai chu vele le ya chuna chu ngal popa Dragon chu fu in a tham ral ngal ma se ziering chu nikhoshela vatlu in tu bau chu a thlau ta dai mai tuya chuan ta in apil ta wang mai ani atu kha chuan ziading chu aron let tak silawa chuan VCP chuan Dragon chu nei lavin athi ani churingin anin rem siam na ang chuan ali chu halhlum turin thu apeta mi amai ma serin lo takin VCP fapale a hnung zui tu pahni te chu anron lang hlola Dragon chu atha ni om takin aki bung chu khomi pui te mu tir tur chuan anron hona ziadinga pa chuan afapa omna alo zo chuan ifapa du tak mai kha chekin adeng hlum ta ni kha alo te sam eta VCP fapa chuan khomi pui zong zong chu ko khomin he thil hi in shia em Black Dragon ki bung ani hi keima ngei Dragon chu kanwai bau to e engma hlo turo om to lo ati chuan mi zong zong chu lomin an ku chu an beng ri dur dura typing kho upa chu thin rim hlein aron ding chuak ngal kum sang kha chung khan kan khuwa mon na a om thei chan chu mel ma an ron lu thei lo na turin Black Dragon chu puk chunga tan tirani wang ania sin tuna chuan barbarian ho chu an ron lu thei pha don ani hi ati chuan VCP chuan ding chuakin
afapa ne na chuan puk lu na kwa chu lung manga dang turin thu apeta ngala veng tu te chuan engtin nge mei che hi kan ti don tia an non zo chuan VCP fapa choron tong chuakin Black Dragon sil na ati chiata wangle an khomi pui zong zong din mun hlau om taka adin tira wangin halum tur chuan thu apeta mai ma serin lo takin ziading choron thlengin alo ladam reng ti an mu chon makan ti hle a chu vele VCP fapa choron tong chuakin Black Dragon aron kal vele khan min tlan chia san dai alom hetiang mi hi kan khomi le sanit tlak po ani lo ati chuan a hnung zui tu pahni te po chuan ziading chu dotin alo hek ve ngal VCP choron tong chuakin ali le ziading chu du thlan tur pahni apeta a hal hlum nge indu taiping kho chu asan ati chuan apa chuan alo rem ti lo na samai ma se ziading chuan chuak turamin du viawani chuan kan chua san mang ati ve maka apa hna chuan loin enkol thatur chuan thla liamin taiping khua chu an chua san ta ngala ziading chuan ali chu an khua zikhiwa let puyen anin hlui cheto tak meya chuan alu puya anu le pa chu angai ema wangin anun hlui te chu angai to chuaka in chung chu en kwal velin thingrema chuan apa armor le anu kormoi tak mai chu an hu chuak ta a ali inhna chuan thomno chu haturin atia ali chu in thlak ngalin a in me ema wang chuan ziading chuan en vungvunga chuti lai tak chuan barbarian ho turon thlengin ziading le ali chu an man ta dai mai an mi man ho chu Black Dragon helna na an lei vera chon lu puin mi pa le mei chia chu an thliar sanga mi pa ho chu na tho terin mei chi ho chu tan ina an khung daya ziading chuan mai kor churu in guard ang chuan ain thuama tan ina chon lutin ali chu a hroi chuak ngal ma se doi thiam nu chau ak chuan lo mu in chau ak tam tak mai chu an ron tul thom ngala ali chu la bo dayin ziading chuan zuyatum ma se ching nia ho chuan lo dangin amai cherken lai chon no bo tuma tuya chon tla trepin ain buan tang man ram ma se a chhaule lam chu barbarian chon lo choi kang lopin tuya chon apai thata dai mai sak chon ai tumin alo bei ngal tubo tlak na tak han tla ve in sak tam tak mai chon an bor ngala trek te chu tla in khopui te chu are dur dura rin lo takin ziading chu tubo nen chon aron zong chuak lol mai barbarian how to dim na tel mi lavin at trek chuaya chuti lai chuan doi thiam nu chuan ali chu lo manin ali inhna chuan ramsa ibyak thai chan chu thinlung thiang hlim takle spiritual energy heavenly godin apek wangchi ani ti sham ilung hila chuak dai po ni la spiritual energy chuan reilo te chung aladam tir thai che asin ti thu te chu ashila doi thiam nu chuan athisen chu dot sakin achunga thil thleng zong zong dragon an bayan wai bau ani tak dan te chu a hmuta vek mai anuna chu ala zuari tur thu shilin akal san tak ngala reilo te hnuwa ziading chu ali chan chhuat tumin puk chunga chuan alu ta barbarian ho chu lo omin nasa takin anin bai ngal ziading chon dimna ten mi lavin atuk zal ngal chaka white ulzoron kalin mitang ho chu aron bai ngal ziading chon amaya chon lo pot man sham white ulf nen chon in bai le ngalin ziading chon achule ngal topa ron thau thuak le in aron zuan le ngal ma se ziading chu ne lo hle in achuleng lopa rei tak anin bai nu chuan white ulf tuk zalin athun noya ada thei ta ni chuti lai chuan khomi puile sipai ho chu tang rualin barbarian ho chu bai let tumin alowin bot sai mek barbarian ho chu anon thlen nu chuan an VCP le afapa chu hlawin an tlan chena sakher mai barbarian chuan ziading apa chu a hlap let topa chu vele ziading le white ulchuron thlengin barbarian tam tak mai chu atuk zal ngal apa chu boy som vatin in chunga chon alu pui ngala VCP fapa chu lo om ve bokin barbarian haulu thailo nan white ulf chuan pona chuna lo veng ve tlata apa chuan hliama tak tuarin ziading hnena chuan ka fapa ilo let le chu ka lom hle mai ka lo ngai hmanla tuk che sin ati zorwal chuan a hliam tur lavin aboral ta ngala ziading chu lung che takin atap ta zoi zoi mai ani chuti lai chuan white ulf le black ulf chu an lowin sul na samai ziading chu ding chuakin barbarian ho chuan an chung kwali an thian thatak takte an tha sak mai baka
an in le lo an ti chiat thu te chu mi zong zong ma chuna soya pona chuakin ka beilen do da min zui du in omani chuan in man ro la ro u ti imi pui ho chu afuya kong khar chu tlo dar vekin barbaren ho chu beilet tur chuan an ron tlan chuak ta doi thiam nu po choron thleng ve ngalin ziading choral khata tangin alo thlir renga chuti lai chuan ziading chuan barbaren ho chu dim na tel mi la vin atuk zal phai mi a doi thiam nu chuan ali choron hruain alung chu alak chua sak tamai ziading chu a thong hle a ali chu kham bula hruain anam thata dai mai chu vele ziading chu azuang thlave ngal mak tak main ahnunga tang chuan thla pahnih choron chuakin ali chu le thlen mai na man sham ziading ani na dik tak choron langin thandar gotin mishing te veng him tura athlan chua featherman thon thua an shia thin kha lo ne renga ziading chuan ali chu le a ngatin ziading a hnena chuan mun nuam le moi tak maya an pahnia hlim taka chen dun achak ziate chu a hrila ma se ali chu a hliam tur lavin aboral tangala ziading a thinrem chu aw vakin barbaren ho lampan chuan a thlok chho ngal khopui le kol phe chu ko chuakin barbaren ho chu deng hum ngal vaka doi thiam nu po chuan he lavin barbaren ho tu pa chu ziading bei tur chuan aron zuang thlave ngala anu le pa atha saklai ka angai tu chuak tamai misual pa lampan chuan tlan thai ngalin athu che khal chuaya an pani chuan na sta in bein anin ne tok le ziading chuan misual pa man ru chu chun tar sak vekin ato pa anu le pa phuba chu alak sak thei ta atu bau tu da thla in ali omna mun lampan chuan athlok ngala ziading chuan ali chu duat takina poma athla mang chuan in khuin lunga chuan an chang ta dai mai ani kumza aliam nu chuan trek chuan ron deng dar vekin naute du om tak mai chu a chunga alo om renga sipai general ji chang chuan mukfuin pathianin apek ani chu arenga afa atan alak tur thu soin ahminga legend ji ti chu aphua ta ni video ai hmuna milo ti ne chuan milo like sakula milo share sakle vek donia next movie hmunom tak mai karon ti chuak le dona mila subscribe lo zong te milo subscribe vek donia next video kanim hmule vek donia